mi tam tak chu nupui kan han nei a fanau kan han choi nei dik tak chuan nupui nei fa du wang an nei ti le chhungkhatpa pa te fa ni du wanga nupui nei ti thir sang hlak ania fa du wanga nupui nei kha chuan fa an han nei a engma an ma mo an pe theilawa an nupui te ni se an ti sa chang na shi thlang na emo ani rong bol tu mai mai tan chau an ti mo ti mai turin an han chi ta ni mo ma se chhungkhatpa ni chak wanga nupui nei le fa te pa ni chak wanga fa nei chuan in chunga mawhphurna chu a hre that ani an nupui fanau te ma mo a hria an mangan na hria an nupui fanau te tan thlamuan tu ani thing ani mo chuwangin kan nupui kan nei ni chuan kan ei rong bol tu mai mai ni lo kan nom chen na tur mai mai ni lo fa te pok kan nei ni chuan fa nei nupui nei ti lan moi na tum wanga nupui nei mai kha atok lova ran chhungkhatpa mawhphurna zong zong na ngam turin le chhungkhatpa ni na chel ngam turin nupui kan nei tur ani